Kasentetan sale daural kapian puye HRANGHRUAL BUNG ziak tu Machhuana Hrahsel dar choiwal hroi tu thani mumaloten an le ta tam se khot khuwa anan run vengot mai zong an che fu lo kher mai le se khot pasal tha hau sa tale tlangwal somsari don set te chuan lo nor le tin dar choiwal te chu an plant chena sa tamai hau sa te ho la hian an lo dim lo kher pok nen dar choiwal te chuan nun an chana sa khop to mai hat nor let ve tur la in theina reng an dei si lo ral le point chutianga khoni boina chu thingler sang taka tang chuan alo moreng ma se in rol emo telve tumna reng an nei lo amidu hausat ero mel regin reivak lova an tlan liam zole mai si hausat le anaw te chuan dar choiwal an kholama tlan te chu zelin zan khat go noya an thang nuin dar choi kho chu chunu thang herleka an lut tarui rui mai le hausat anaw te thinrim chuan dar choi in ding an mo piang an halngal mi mai dar choiwal te la in dang thei hek lo le dai vel tang chuan an khokang chu thlirin an in dom kon tlok mai ma se mak tak mai dar choila le mi puinu naute khwa reng tu ma mu tur anam lo dar choiwal te poin mak an tiang reng viau renga hausa tale anaw te lei mak ti an ni dar choi in zong an hal fai nu chuan dar choiwal somni vel an man te nen sekot kholam panin an let juile tamaya dar choiwal sekot mi ten an man lo sombor chuan an khokang rem lam to chu fang kolin an buda lo la kang mut vung te ran engamo zat kang hlum te thlirin an mit tui atla zoi mai khoyange an laltele an chung te an omang ti reng an hre phak lo nen khale chen lim taka an lo tual chaina hetia a han kang ral tamai chu tuar thiam harpo ani ome an zinga pakhat chuan engtia om tur nge ni ang a han ti chuan pakhat chuan kan lal te hian lungdup lam an panan nge yang a han ti ta ka chuan an ni po har sokin engma ti thei nei to hek lo lungdup khopanin phurlo fe chuan an liam zui ta hloma khatiara lian lalngur chhona nera i kho hi tlan chu san rau a han ti ta ka khan lalngur chhona point a thin rim laia engma ngai tu chiang lova thutluk na alo siam tamai chu a khwan an lam a chan pha dor ani ti hrengalin rang taken mi puite nen lungdup kholama an lo tlan chhezui ta lo ni an hin pha ta reng boka ma se tlangwal zawi ai tam ma ten nun chanin mi somthum thuar zet sekot te hian an man boka siat na rap thak tak zong ani e thinrim laya engma ngai tu chiang lova thutluk na siam that lo zia an hre to nge yang ral hlela in amidu hausa ta chu mal thur thei ta bik lo chuan sekot khuwa kai nge chu ati mak moni ti hrein tim khur takin apan ve ta zela hausa ta te ho chuan an mi tha te lu engamo zat lak sakin ne na changtu zok mani se upa in som thania po voi khat lung ngaya om chok ati angin an thian te rong engemo zat zon tel angai ve bok lam la deuh ni se an luvun an hon mai tur ani lain a hlat lua lo wangin pasal tha hausa ta hian an thian te rong chu kan zon hong nge ngai tur ni ti in an zon ta khania khua an nai viau to chuan lo hna chin sil tur tlangwal pani tirin en line da chuan anin ngat pup to chuta zanri ei a han huna khotwal lam la in an pasal tha ten ne na an changtir seto in lalmol lam panin an ri lui to leng len hun omani tang chuan hausa da te point thom an chuatana chengrang la nei hek lo orol magin na satakin ne na changtu an dina an lan tira
chuta bo hla hetiang hian han chama RCA thapa chollo ralvon ar khwannan e zanthime jing man selo keichu e kadorim nampa katune ti in thomling le zolin an han chua zuya bohla dang dang te po an cham zela chutia nena changtu zok ten na sataka limna boruak an ton lai suan dar choiwal an man te ro zak tak le som ti emin an kun tlok thung si nula te la in an lom pa te ban tur ar ka ziak te lo boi puin mitin an zau thawa an hel hola om ngai na reng shelo khopin an zo sang to war trian a han ni chuan dai lama mi sang te chuan ring le zola thom han chu in chuta zong khwa an lu don ti tu ma shil an ngai to lo an ma ni lama khomi pui an tlan dor dora hausa tele a hotela nena changa ron ho an ni boka an hoi sang lak kher mai chuta mi pui telen in matona ding thapin nulaten ar ka ziak te an ban nu chuan lalnu mi thanu te chuan thina te thiwal baka thi fen te an lo ban ve boka an pasal tha hausa ta ming lam riek atamin a hoi sang kher mai khochunga lutin ralu khai te chuan an milu chu pu ma da in tuk thuan bar turin mani in lama an luta tuk thuan bar zo chuan an thuam fam kim in belin an milu khai chungin lalmol an pan ta hloma lalmola chuan an milu lak dana tu thangte an siama chuan an milu lak ta chu handa in abula lampein cho thing tlemte an da bok ti chuan milu lam chu an nei don ta ni nura lampo an thuam fam kim nen loading ther far to in an boruak aso sangai maile chuti lai chuan sekot kholulama chuan rol thar mel thaveng wong sapan lam deu semtum pani taivana a ko ki chuaka thalmu le tiang ron lor zai lu seile an chevel nam ti ang lo taka dar vosia was sam thlan dal chu ron lang dolin ding takin in thazau ti hriat jathian lalmual aron pan tamai lalle mual kil te chuan lallu kapui tanga longmuin mi sang lam mai turte han khapleri in chulam an en thap ta ka chuan pasal tha hausa te tlangwal pathum chuan an lo senghal maya lal za so ka chuan longhak lokang o khwalwal aron lan te thut dana son ngai ati thlua love ati wangin mi sang lam turte po lo la ding ri in aral ya lo kalzel chuan mi sang lama tur lal mual an lo zo ol taka chuan handingin lal za so ka lam ain lai chuan lalpa chuan englam thunge ni ta lem khoilam minge ini la ka save hau lo nen kan hlimna rom chim tur nge inia boina siam tur zong tuna kan mamo lawani han ti chuan ral le chuan lal za so ka en kalpa in lalpa hei chau hi ka soidu ka nei engwanga hetiang taka mani chipuite nun na lak sak nge in ni in laka enge anti swal dar choi mi te kha in chipui an ni lovem ni han ti tonga rol thar chuak lim te in chutia an lal thu azo chuan mitam zok chuan chal tlai an ti in tha ve ngal mai an du hial mai lal za so ka zong lal sual tak ani lo boka tlangwal enge isoi om zia ka hre hau lo mai kan laka poi soi lo ni se hetiangin kan tingot donem ni a han tilia ral hle chuan dar choi pasal tha kha in lokal ni lom ni ani khan thudik chu hrialom a thu ngai thlak sak ve ta che u har satura kangai san lo khongai in pasal tha house sa ta in timi kha ani point thudik a hria in buaina bultan na chu ani pani kha nang hria ma se in pasal tha ta hian thudik an soilo ani don hi dar choi wal po in an lo ne na thudik a soilo wangin khatia ron run tum cheu kha an nia an ti ta ka chuan lal za so ka chuan o khai o chu awamak te dai ve ka pasal tha he tlangwal hian
eng thu nge soitak mai in lo in hreto ani don chumo a han ti chuan pasal tha hausa ta chuan ara le melkar pain thudik a soi chuan ama songkhan lalhnena dot alo soi to si chuta lalpa han en le chuan lalpa tunang huna hriat lo thu ngai thlak a hunin ka hrelo ve kan ma bak lama ikal tong u a han ti lai chuan ral le chuan pasal tha inun ka zuat che ni lom ni nangma mai ni lo inaw te nun nen lam ka chan him ani si chuan enga ge thudik lo lal ne na ilan chorang soita che thudik soite jong lo tur ani don em ni atita mai si chuta jong pasal tha hausa ta chuan nawa kiang mai te kan kho himna ti che zonga ka du lawani a han ti lai chuan lal za so ka chuan ngoi te u ka pasal tha chuan thudik lo min fa iti na ni mo chu dikem a han ti le a pasal tha hausa talin engma soi atum tak lawa chuan aral le chuan ke man kan soi mai ange thudik dik na hi ka tran zelang i pasal tha le dar choi pasal tha ta hian dot an soi ve ve ni kha sa ki nge kha ani mo kha an boina bul kha ni e ani nge kha i pasal tha te lam emo dar choi mi te ka ani hau lova dar choi pasal tha te hian an thleng ma sa zoka i pasal tha te hian tam zok an ni na chuangin an ne chu ta mai zok ani dar choi wal pakhat nun an lak sak boka nun hi lusin mole ati lai chuan lalpa chuan katlang wal nuna po an la ve boka lom a han ti chuan ral hle chuan chu tiang chuan mo an soi thudik hi lusin mole o thudik lo hian melma tam tak min siam ngai sin khonge tia hoi kolin chuta tlangwal pakhat han kokin ama nge hi ni e i tlangwal nuna lak sak tu chu dar choi mi te ani lo ma se ani po hian atum wanga khatiang ti kha ni lo a han ti chuan chupa chu akhur ta zoi zoi mai chuta chupa chuan engkim a soi fai ta vek mai chu tiang thu anam hriat ta ka chuan lalle mual kil te po an ngui ngal roya mi puilam po an boruak adai zo ta vek mai chuta zong lal za so ka chuan chu tiang chumo lo nia ka pasal tha khan enga nge thudik min sil mai lo chu tiang nangma ni kut zal po ni lo inin chuwang chuan nun na chan an van tam tak em dar choi khopum in halbok nen an ni kha kan laka an thalem lo ma se an khopum hala an mi te heti em a tha chan thu wa su tin vekula aralulam kan tilawang atir kan thudik hria ni la khati em kha atheng lo turan yale a han ti lai chuan aral hle chuan lalpa i pasal thai zo du kala ne rem iti chuan a han ti le a lalpa chuan zo ta che phal lo na chan tur om don em ni a han ti zui thuaya chuta ral hle chuan hausa talam hoi pain kanen hriat to khamo thudik zong min kam thot nge ka be se ai ku ngale ho tenen in tonna in nei to ni oma ma se ka tan chu zong a poison lo ma se khoilam nge an pana an kho sak mai hriat chuan min sil thei ka wadu ve mole ai ku nga kha kapuni in ka zong me ka ni a han ti chuan hausa ta chuan ai ku nga itimo kha pachak lo tak khamo hrete renge a chung puino omna chin selo phei kha chuan ka chhol ama chonta ni kha khoilam nge an tlan chiat ta ka thelo a han ti chuan ral hle chuan chu zong engma ka hriat lo ba ka om lai ani lova ka tan huat thu wa su ma se an liam na lam chu i hriat nge ka ring thui tak i zui nge ni kha a han ti le zel ta ka chuan hausa ta point chu rol thar chuan engkim a hresa vek tura nga in ni e chimlam panin an liam zel ani om khamo thui fe kan zui lom ma se kan hu zo bik talawani phobala turin ani mo iron kal ke pasal tha hausa ta thin dim
ti thimrim poizia iselo ani don hi a han ti zui hlaka chuta lal za suaka chuan atoke thule to su se ka khwal wal kha biak che ka du kalal ina ron kaila midang zong I trin darang u walu pa khan inaute kan nu ma han senghoi ti rang cheti in lal ina an lut zui ta a tlangwal ten an milulak te an senghoi mul lai chuan hausa ta chuan lal mola tang chuan ron chuak ro tu man mindang hau su mindang tu piang chuan min ma chon zelang ti in ral le chu aron ko tuar mai chu tianga apasal tha in tho sa thoma chuan mi pui po ron tan khom ngalin hausa ta chung pui nu le apa pa no pang te chuan an pa hnunga chuan dingin khur zoi chuan an pa chu khap an lo tum ve na samai ma se hausa ta thindim zong sekot khua tu man ma chon ngam hek lo an lo zui hoi thina nang zong lo chua khau suang che hausa ta thindim zong ven har sa thin e mai ti in mual ki len lu kalam panin an chuak zuya lal za suaka chuan ka pasal tha khatitun tur emni don inge thil zen tangai ka khomwan tu ber ini ka rengla hanen beng dai to han ti po chuan hausa ta chuan kharol thar kha ka tham ha lo chuan kalung oi don lo nang la in ilo humamo I pasal tha po kani ka hre to lo ve ron chuak ro se ani lo chuan ka ron pot chuak thawang a han ti lai chuan lalpa chuan khai thindim laia a top thlendu zong kan ti sual zo chiani khamo a han ti le poin hausa ta chuan ngoi ro nanga sok shui po kha ka chat mai turasin atita zel mai chuta zong lal huai sen ve tak chuan a enga chungya mo isiata ilal po min wa han za lo ve ka lau che moi tiami ati lai chuan ral hle chuan khai lalpa ke ma lo min du ti in lalmola chuan aron tum thlazui chak mai lal za so kala in chelman to heklo apasal tha hausa ta zong a hriat chian sa alo ni bok nen rol thar chuak lim mai tan ma chon chi angai hau lo ma se engma ti thei anei to lo hausa ta chuan omdan ka zir ti lo cha chuan omdan isilo ni kha no panglu lak zong she te maila ka ti nge angai ni hi a han ti chuan ral le chuan no panglu mai ni lo mei chalu lak po I shelo ni lom ni I ka nge in I soi to kha kapi ai kunga nu puilu po ilak sak ni lom ni pasal tha khokhat in ngana sin dot bol bak I soi ngai lo hi mak ka ti reng ani a han ti veta ka chuan hausa ta chuan no pang khale ti pa in ral hle lama chuan ron tlanin amilulak chemchu aron vai fo mai ral hle lain engma siam la lek heklo alo bum kolin alo person dor mai chuta zong ral hle point ani o atop kan thleng lo niang chuti in anung puak tiang mum kliang zet han pot dok zokin du to ka a han vai kol tamai zong hausa ta tan chet lak ngai na reng omlo milulak sem ain a seife pok nen hausa ta chem kena ban reka han lap sak hretin hausa ta chuan a chem a thlau chiang nge mai hausa ta chuan pasal tha chuan milulak chem kan ruai tur an don lom ni a han ti ta ka chuan ral le chuan a tiang chu han da felin a taivon chem pan ni han phorin isiam kha charo le tiang ngot ai chon hei chuan a thok fu wang che a tok fu che ni chuan poi a soi thui viau don ani o ti pa in hausa talama han thleng potin a chem a han vai chuak rol che chu hausa ra chuan a pum zona ral le chem lo khak perman ma se angal reka ral le chem pakhat laka zong a him talo tre tuarin a let juing hal top mai ral le chuan ka hril sa che kha ti pa in han tho zokin hausa ta in beng kang lai puma chuan a han close le thoya hausa ta po tom tokin a khunghal bor mai angal rek chhumtre patang la in thisen aron chuak na sa to si ral le chuan ilu
kalak lolo angai ni hitia han pan phelai chuan hau satan upui chuan tlangwal khong ain zangai sam ro khong ain ngai dam ro tia tap chungin alongen loma afa pala in apa ti in alo trap ve bok ral le chuan naupang en pa chuan taite ipani mo anun ka zuwa sakang che ma se thodik chau soi turin ilo ti to donia han ti in lallu ka puya chuan akai san ta daya mi puiten chu ti khopa in sual thiam an mu chuan mak an ti hial zok alanau pang bok nen siam alek thiam mai le an pasal thain akhan lo mai kha an soi zui loi mai mutu vek mani se shebik ni chak reng rekin an soi ani deuh ber mai an pasal tha ber chuti ani ta ka chuan lal za su ka chuan thendim laya chet lak poizia ka soi khamo za ngai dai muwa inun azwa saklau zok cheni kha tuna zong ikong zo ahar sa to don ta ni e ahan tiril ruin lalina chuan alut zui le ta ral le chuan lalpa dar choi kho chu akang zo ta veksia an mi teron khul thei tur po anom to lova eng tia ti ngei tum ahan ti chuan lal za su ka chuan chulam reng alo langai tu haulo ral lian han soita ka chuan ni etiro tlangwal fapala ka nei silova kan hena omin lal fapa ni maila ka wa handu em ni e kan mi man te chu kan chua zalen to panga an du chuan kan khuwa ommun an khor ngal theyang ral le eroin apu ai kung amung malo chuan khomwan emoreng atum lo wangin chumi zanria barzo khothim chal lai chuan sekot kho chu chua sanjui ta in lal za suak le lalnu baka mual kil te chuan zanin ria ve lo mai tur lom le anti po in ral le chuan kal adu tata wangin achuak ta khani sekot la le mi puite chuan ral le chu an ngai sangin no pangte ni si dikna angai poi mo dan te lu sei chi angai lu jiamol te kha fak om anti in ain sual thiam ziale siam aman thiam dan mol te phei chuan khwa a al ne in pasal tha hau sa ta fa pa ber chuan ke chumi khol pa ka ni ti in apa bula te chuan asoi ang fo le ngal hau sa ta tan share som le ma se khati khopa akhan lo zong angai sang lo thailo ma se midu lul thunu don lo le tum ti tlang tum tat mi sing zong an nun lak sak ani lo chuan siam that ngai na a om lo ani chekang chu hau sa ta chuan hetiang hian min han ti mo kanau te pan in an la zong khopang che ala ti ve fan mai hun le ni te aliam tak nu la chuan lu sei chi ta zinga po silai kol anom ta zeu zewa silai nei khuwa phei chu leidawa nei lo dan andap ani ta ber mai hewang hian khodang silai nei an hriat chuan ruk sakemo lak saktan ngot an ngai to in an man lel ani ber mai chuti lai la in khotinen silai an la kol box silo at kol sun khwate po in chuti wakin an la chelek thiam lo ba ka lalbang lai moi tu ani deu zel ria kholian le hausa deu khwate zinga ero pasal thaten an hol ve ati chau alani lu sei mi ten an ro chua santak poi ho ka chuan an kolna re to a ma se an ni ho poin lu sei chi te om lai ka chuan an la mang thiam lua lo wangin in tipal anom zeu wang khan an chelek talu tuk lova ma se poi chi te gai po an ma ni aya chakle fingjok ten an ron run dak phawa an ti na la chong zelin silai an mangna sata hle mai pasal thate reng chuan an kol vek emoti tur ani ta hiala heti la hian lu sei zinga zong poi mi ten an pasal thate ta an ruk sak emo eng tin emo an nei thile daranga an thleng sak pak an la om lo wangin a kol tu la le pasal thate poin du angin an da chelek thiam san lo khop mai lal ai kunga khwa khamrang khwa poin ma ason chak kher mai ai kunga le a hotekal zel khan
harsatna an tok na sain anin lau na sakher mai pasal tha hau sa ta telaka po mi som chuang chanin ai kung anu pui po an tha sakhel ani kha ma se beidong hau lovin malam an pan zela tuna anona mun anan thlen lai hian he tlang lian phar tuai mai hual deuh thaw hian kham sang pui pui mai in alo hual ti anan chian ta ka chuan aralaka him viau tura in ngain om mun khornan an mangzuya an ko hual tu kham hing choin kham rang an ti zui ta lo ni in po an ladin kim lo tia sel bong ho rong lang ver lalin ai kunga chuan mundang pan lova om dun mai alo rot angin sel bong a poin poi alo ti lem lo nen kholian tak in za som ni nu fa in chal tham ani ta hial mai sel bong hi wanglai mang chho mek din pasal tha khau angrang tak ani boka khodai gul ni in ai kunga hian lalna achang zui ta lo ni an lal ber nu pui nei lo chu an boy pui viau rolin ai kunga chuan khai ka u ai ruma po aron lang trap toang alo lan huna lo lo kan ngai to niang chu khatia kong laka min lam mon tu tela tu tenge ti po kan lar thiat lo wangin kan zon nge ka du ani a han ti char chara mualkil lian kiwa chuan ni e tuna chuan eile bara po khodang kanang veta e kan tlang walte che chua po hun to viau chuan ka hria a han ti lai chuan pasal tha sel bonga chuan ni e lalpa khodang then khata zong silai an kol thu tlang kama ka hria tlat chu keni khwa po kan nei venge yangai ni ma se engti han nei ngot dan tur ka hrai lo viau nen a han ti char chara ai kunga chuan ka uteron thleng phot mai sela ami tilen kong kan la dapan yang chu ati char char mai ai ru male ai kunga te hi unau chun ani haulova farnu pakhat ai liani ala oma ma se ani hi khoya nge oma athi to nge aladam ti po an thelo poi ho noya anom lai khan pondang danga andar kolta ka khan ai kunga le ai ru ma po kho in lat taka omin mi pangang chuan engtin tinamo in mole hlavin engamo zat mi anlo som khom to nen an chi pui thlang tlama sate bela chua an rot khania in ngana mun tu te soi vekin ai ku ngate liam nuwa khan ko shandai takin ai ru mate hi an liam ve khani ai ku nga hian ral le hi ashe ve I kho shan lo ai ru mi te zinga ladam tlan chuak te la in ai ku nga shave heklo khodang laldang belin anom taloma an tamlo shim bok nen ral le ero ai ru ma khan ai ku nga zong chuak tura ati wanga heti chawa ral le hian ai ku nga zong po an reng ani lu sei chi engamo zat lu sei ram an thlen to nu po hian tam tak poi ramala tang khwa hial din te po anom ve boka thlang thlama sa then khatla poi ralin an lo zui renga wagin an kal thui tel toka lu sei ram pel dein an lo liam nol bok alo nia an ni tan alo him boka lo let le rol ni heklo khosak dan phung dang lam thatin an naile an mu fo chi te khosak dan zuin an khosak ta ka phei chuan an fa te lo piang le zel phei chuan lu sei chi te ni phung an ron theta mang hau lo mai boka kham rang lalila mual ki le pasal tha sel bo ngaten thuka chang soipa juno an dom lai chuan an khomong lama tangin tlangwal mel fang dik zet mai pian tau tha zet thal nung pok zan mai milak chem konga thol zana thisen ro kai lek luk chungin chau mel zetin aron lang tanol mai alo huma sa piang chuan makti takin an lo thirin an lo endu hlom kher mai chuti lai chuan chu thlangwala chuan tu in nge apan don ti po hriat lo chuan malam apan cheta akal dan renga achaw hle ti po alang reng mai ni asam arum rut bok nen chu tlangwal biang le nung vel ta chu thlan tu hian abol zui mai chutia an en reng lai chuan putar pakathian
tlangwal kan ina lo lut to kha iwa chau mel ve khoilam nge pantum alo ti wangin than sang a poin alo ko to pa lam in herin kilometer sapin chupa chu zuya chupa in ahan kaya in chung an han lut che chu tlangwal pumpa boklut dok mai chu afa tela anlo umlo wangin thenam khoveng lo tlan khom halin rem taka han mutirin athei anga an boy pui nu chuan in nei to pa heng lue chuan nangin bol pu mi han ko sak mai donem ni tlom ngain kein lal ka vasilanga ti in lal in lam panin aliam zui ngala bol pu po rang taka ron lang halin athei toka ahan boy som nu chuan khai ngai to anilove a chaw lutuk chomomal ei lo rei to ni hi liam te naw anei ve bok nen a thale mayang ti lai chuan lal ai kunga te poron langin an khwalwal a mel an mu chuan pasal thatak zong ani photang biak thei alani lo bok nen a biak thei huna kan lal ina iron kai pui wat to ne a han tia lo sul ho hunani chuan khamra nula tlangwal lo lam fe te po ron la hong zelin chutia an khoparon ber mai pu heng loi te ina an lo pung khom nak anan mu chuan makti takin enga mo thleng le an ti sap loma an fa pa tlangwal le an panu nula te po ron thlengin thilom dan an han riat chuan mak an ti in khoilam mi nge ni don le a mela ala upalua lo ti a riat reng nen ti in chal zona chuan bol pu in ko to emo a han ti chuan pu heng loi chuan o azia mayang ati khamo hanin sirula zanria bar har thei kan ni lo hi a han tia bia kungi po in an mi khwal an ina ron turut pa mel a han en chuan mel thatak zong ani hi han ti sapin tunge mo ni don le an ti zuya he mi te chung ko hi an HRANGHRUAL boka khamrang khwa po neinung pol an ni baka pa berni se pafing pol paron ber alo nia mual kil ni du mi lo ani wang ani lo mai ani an fa pale fanula mel le chet phunga an chuan vor an lo ni boka chal zona la selbunga tilawa chuan khamrang mi te in kana ani mek bok zanria bar tura anin bot sai mal lai chuan than sanga po ron meng diarin aron thu chuak ta hlol mai a omna chu hrethiam lo zetin a han hoi kola khoya nge ka a han ti chuaka pu heng lue chuan tlangwal ha dam ro khai kan inai ome a han ti chuan than sanga po a han in thing harin khamrang khwa alo lu dan reng a hre hau lo a han hoi kola chorim a han riat chuan a pum ruak zia seng halin aril alo tram le to alo ni chuta kalome inzara nun em ka thalave ka tha e ngai to kani to love a han ti vet tak na in a melero ala chaw le ti alang reng mai si chuta chal zona chuan khai thian pa kan inani hi in tharung hau su lu sei chi ta chu un hau ve kalom kan ni hanin phi harla he zanria ka farno in asiam zawani maya i han bar tiang u ati lai chuan pi chuai loi poin o ka zang takalo bi in than sanga po in tharung nu tuklau chuan in silna lam apan zui veta chata ral le kal zel chuan khuareng a mulo wangin ngon moyal zan tam tak ariak to aril ruwa anu le pa kha zong poi chi te kota khan a chan ge mai midang chung te kanei mielo amidon le a han ti wangwanga chuta atet laite a han ngai tuin ai rumat ena akhosak dante angai to chuak zela chuta me chano pang a ai chuana u lek zok anga ti tur akom thin ka a han ngai to chuakin tungeni ta ang ka mungai to mi silawa ngatinge kapu te khan min silngai mi lo ti in angai to ngel point engma angai to chuak zo silo ni e aral le hian unang me chapakhat anei venge mai atira chuan apu ai rumate khan enkol ve in reipo an enkol main poi pasal tha pakhatin aron lak sakta dai mai khani
ani la in chan the hek lo le ai ro mala in ral le rol thar alo ni poin alo la sil ngam lo alo ni a sil ni se ral le hian zon mai adu don si ral le chan le an lo em awangin an lo sil ngam lo alo ni hian engma sil man lovin mual aliam zui na bai box si ral le chuan thil tu lo mai ka ngai to chu le mani chau po ni mai la chipui ka nei lom kamal lo veti in zan rei lam to chuan han chin ri ve sama ral le han har zok chuan achung maya keidum lian ve zetina alo ve thum chu han mu in thal han ban ngala sakai la chuan aron zon zuing hal mai si ral le thal fang po a thlok chok ngal zokin anin nai chil boka sakai po in aron bo thlang hal rop mai adula thal fang tlum zok awang chuan adu anga chet la thei bik lo chuan ral le chu ron bo le tumin ain siam rem ve ngal wata ral le chuan a chem han phoin a top thleng lo long o han ti in sakai ron zon rol chuan loin her zokin a kut ding lam chu a phezui ve zok mai sakai po ta hlom tokin ral le chuan a biang thip zok chu shema se angai poi mo man lo sakai om thler pe hoi chu ngalin sakai poin angam lo wala tong ti hai lo chuan amit khupin tol son zai arel zuya ara le chuan idam chuak to lowang tisapin abiang a han khoi chuan alo nal pur mai sakai khan abeng zon atanga akhabe kol theng alo hampan alo nia thuk tak ni lo ma se om tinyam lo tham ero ane ve hial mai ral le chuan mai chuan le mi om le lai ti boy poizia isha khopang tisapin ram muldam doi dapin malam apan zui ta chata ole khazong kha tung tumata na kanda thei chu anile ta e